Kumtam takliam ta khan magic lam thil tele fairy ten khovel hi an opin an sensil thina khati hun lai khan lalram takte te pasari hi an oma fairy ho lalram te million lalram te tuichung nula te shing ei ram hwai te ramsa che sang sang dragon te tuipuya cheng nungcha tele mishing te thlengin lalram an nei sang veka heng lalram te takte te hi evian lalram an ti hnuaya an oma evian hian lal pakhat nein he lal upato tak hian a thei top chhoin heng lalram te hi a en kola ma se mi ze in anglo tak tak cheng ho an ni awangin anin hngir ngau changa tamin lal chuan boina chin fel tur anga thei hle ani ni khat chu sipai pakhat hi lal ina ron tlan lutin lal hne na chuan lal pa dragon ho tan in lein a hno khat vek kan hring eiram hwai ho thilti ani nge yang ati a lal chu thohakin dragon le hring ei in dona hian zual lam apan zel ani hi he an in dona hian lalram dangte ati chi ai zo vek ton avan angve ati a heti lai tak hian zol nei pakhat hi lal ro rel na ina ron lutin lal hne na chuan shillok na kadonga sin evian lalrama ram pasari te inrem takle thlamuang taka omtir theitu evian lal dik tak tur mi pakhat khuanu hian duan loksa ani ani ati a lal chu alomani ti sha takhian a mel ngui tak chu beiseina le hlimna in aron ka peng ngal sot sota kapi thulom om takani chumole chupa chu tunge ani min han shilwat fat te le ati a zolne chuan ifapa te zinga no pangber lal fapa jacob hi ani ma se khwanu remrot sa anga lal ani theinan chuan liking lal fanu nupuya ani anga ani ati a lal ro rel na ina lo omve te chuan an thushya chu mak an ti in an phun ngal murmura he nula an soi mek liking lal fanu hi ram salal ram hlataka cheng ani a ni e ama nge po hi liking ani an soidana phei chuan helal fanu hi ahma chuan mishing ani thina ma se an chia aduna wangin chhun lama likinga achanga zan lama ve thum chuan a liking vunte hlipin ani na pa ngai mishinga a in thlak danglam le thina ni avian lal chuan an lalram te in ngei tak le ral muang taka om tura adu awangin zol nei thuron pek ang ngein liking lal fanu muturin ramsa te lal rama chuan akalta a liking lal fanu hne na chuan lalram zong zong thathlan na tura afapano pang ber jacopa pasala anei atul zia le apoimo zia avashilta a lal fanu chuan avian lal thu soi chu uluk takin angai thla a zol nei shillong na chu athlendik arina wangin lal fapa chu nei alorem tita a lal fapa jacopa chanchin hi alo sheve fo to a huai sen zia te phei chu lalram zong zonga cheng te ti tui berani hetiang ani awang hian anupui an ni mai tur chu ahlimin arukin alom hle nge ani lal fapa jacob hi tlangwal fel tak ni in hleinei lova rorel thina ni a avian lalram thatna tura liking lal fanu nupuya nei atul ani ti asha chuan apa thu thluk na chu hnial ei lovin alorem ti pui ngala reilote a in nei na chu bat sai ngal ani a amele chizia atilang lawma se aruk tak chuan lal fapa jacob hi ahlim lawani anin nei zan chuan nula pakhat mel thazet hi lal fapa pindana chuan aron luta jacob hne na chuan lal fapa jacob ai ni em ti inan zota lal fapa chuan o ni e nula ipindan tu ni lava iron lut palem ni hei hi keile kanupui pindan bi kani hi kanupui chu liking lal fanu ani bokasin ati a nula chu nui hak hakin ani chuan pindan dik taka karon lut ani chu ati a lal fapa jacob chuan ahma ading me chemel thazet chu anupui liking lal fanu nge ani ti ashethiam ta a anchia wangin zana chau mishinga achang the ani jacob chuan o kanupui du tak ivan mel thatak eng anchia nge idon min han shilwat te ka chwa zalen thei nge chikaring ani liking vunte hlipthla in kumkhwa atan kalal fanu ini thei nge yang ati a lal fanu chuan gui tak hian lal fapa doi thiam pakhatin min doya ka chapau ema wangin liking pakhat kati boy ani ti in anchia adon dan te chu lal fapa chu ashil chanta a
khati hun lai khan an chia lo tu doi thiam chuan lal fanu hne na chuan ramsa te chunga za ngai na inei lovin inun rong tak seta mishing ni wang mai in heng nung cha te chunga leng anga hian I in ngai em ni nilan chung zongin lai ki nga I changanga nangma ang thawa mishing chapau I ton huna le I mu sit em I lai king vunte mangaya ini na ang anga apom thei che ani chuan he an chia atang hian I zalen thei chawang ati a heng thu te lal fanu in Jacoba an shil chuan lal fapa Jacoba chuan avan rap thak ve doi thiam chu ka zong chhuak anga an chia hi su turin kan ti ange ati a ma se lal fanu chuan nilave lal fapa chutianga ti turani lo doi thiam kha kadem reng lo liking ka tinom na kha keima thiam lo liaw wani zing lo thlena likinga ka chan apyang hian khovel hi heng nung cha te min mang hian ka hmu a thil ka thlir dan adang dai to ani mishing tam tak ramsa te le anran enkol te nge chunga rong taka cha thin te ka hmu pha a kan thei le chak zong wang chawa nun rong em ni kan ni heng thil nung zong te hian thinlung an nei ve veka za taka enkol an phu zo ka chin lal fapa nung cha hle lai ti boya an chunga nun ron na lantir fau hi kan chaklo na tilang tu chawani ati a lal fapa ne na chuan ram salal ram ten an dwa dan le liking dik tak ani lo chungpo a an zinga mi ang cha an lo pom dan te lal fanu a an lo siam dan te chenin a shil veka lal fapa je ko pachuan ka she thiame ma se machine ini hian liking ai chuan email thazoka chuwang chuan ka thei top chwa in he an chia atang hian chwa zalen che katum don ani ti in pindan chu a chwa santa a Jacob chuak chu lal fanu chuan enjui ngal vongin even she thiam lo tak em iti tur chu kani na ang anga min pom mai hi ani asin ati a ti chuan lal fapa Jacob chu lal in atanga chuakin mun shanga akal kwala anu puidam na turani don phot chuan ti she anei lo shingei khopuya tele tui chung nula te chen na thlengin akala ma se adu a mu thei chuang lo hetiang ani awang hian a beidongin a hlim lo sot hle a lal fapa har wang tak ni thin kha tuna chuan anguin thil ngai twa nei ni om tak hian noi lam a endeu reng thin ani zing lo thlena anupuin a liking vunte sina likinga a chan hian a omve ani ti a shedu reng lawa biak po a bedu ngai lo zana lo thlena liking atanga mishinga a lo chan huna chau bia in zan rei tak thleng ati ti pui thei thung si ani ti chuan hun te chu akal zela lal fapa Jacob apon nupuyata na liking nei chu anin ta hle mai mishing tela rama chuan an chanchin an soidu in kholaya an len chwa ve te hian an hnunglama an nui tet zela mi puite chuan an lal fapa nupui hi an chia adongani ti an reng lo chu wangin an lal fapa in liking an nei ringot mai chu molan ti in an nui zat hle a hei hi Jacob apon she thiamin anupui chu aza pui thei em ani zan khat chu anupui mun nuwa Jacob chu thom dim takin anu papindana aluta anupui liking vun chu aruk sakta a zing lo thlena liking lal fanu aron har chwa a pasal thil ti an shat chuan a thinrim hle a Jacob ane na chuan Jacob nang hian min bumani inupui ni na chishang po ipom theilawani chuan nungcha tinreng omna avian lal ni tlak po inilave ithil ti awang hian kangai dam hau lawang che ati a heti lai hian zinga ni to awangin lal fanu chu mishinga achang reng thei to lawa likinga achan angai to ani ma se a liking vun berla chu a pasalin alak sakdai awangin atan ti ngaina a om to lo atharau chuan lalin chwa chanin lal fapa Jacob chu akal santa ani ti chuan hun te chu akal ve zela avian lal rampo achunga chengte anin hir ngau renga wangin boilam apan zela lal chuan a thei top chhoin boina te chu chin fel tum ve bok ma se atok zaulo lal ram chu atlu chechan me kani heti lai hian lal fapa Jacob ve thung chu alunga lengin ama kal san tu anupui chu angai thei hle a an sul nu te anin arukin atap keu thin ani nikhat chu zol nei nu bok kha lal ina rungkalin lal fapa hne na chuan Jacob puithiam yoga I ina vakal ro ani chuan imangai alo let le theinan apui thei em ang che ati a puithiam yoga hi doi thiam ni in doi mang ve ka siam ram hnoi pilril taka achenga
englal thu hnuai ama om lovin an soidana phei chuan khovela doi thiam chakper le mi hlau ron berani lai fapa Jacob chuan anupui a hmu let le theina turin doi thiam yogai chu apanta a abuana zong te a shil nuwa yogai chuan ni e keipon event laram hi in ngei tlang takin kho sa thei ula kalauti ve thina sin ma se chu tianga thil a thlen don chuan inupui liking lal fanu kha inei let le angai ni inupui a lo kir le theinan ka pui nge yang che ma se ka fiana che hi ipal tlang ma sak phot angai ani ka in hi kal huala metar somnga bial chunga nungcha I mu zong irwala ka ina local turin minro heng nungcha te hian nangma ang thavin thinlung an nei ania o chu sherengla an chunga nunrona ilanti remo an mani ngai theilo ani chuan irwala ron kalve an du hau lawang chu wangin film khurle ang che ati a ti chuan doi thiam soi anga thil ti turin Jacob chu ina tangin a chuak ta a kalkunga chuan angai nat lo le anin ramsa tam tak a hmu a ma se anupui nei let le nge adu awangin a in thup shama kalkunga lo om thelei chu bia in chibai kapu thelei I tran puina kamamo ani karwalin doi thiam yogai ina I local ve theyangem ati a ma se thelei chuan athu soi shelo ni om takin atlan bo sandaya lai fapa Jacob chuan a thei top chwa zelin ramsa a hmu apiang te chu ama zui turin a som zela a hlau rule le sai te tuya cheng sangha le satel te chenin a som veka ma se tu ma in an zui du lo Jacob chu in ti pachang shamin doi thiam yoga in chu akal hwal ngata za takin ramsa te chu a som non zela anu rei fak lova Jacob tumro zia an hmuin yoga in vela chengram sa te chuan atopa chuan an zuita ane lai fapa Jacob chuan doi thiam yoga ne na chuan hengram sa zong te hi ine na ron shwai tura mindu na chan ka she to e an chunga ro rel tu ni tur chuan a chunga cheng zong te hi za tak le ang khat veka ka en angai ani zirlai thatak ka zirani ma senga tinge hengram sa te hian min ti nat an tum mia lo ti in doi thiam chu an zot le ta doi thiam chu nui varvarin an ti nat lo chan che chu mo ramsa an ni tlat lo alom ati a asoi zo roalin Jacoban a ina aron shwai ramsa chi shang te chu feria changin an thlok bau dia ka doi thiam chuan lai fapa Jacob lal ni in lal ram pasari te hi shwai khomin lal thatak ini don ani izir zo to boka tuna chuan inupuin ichunga rinna anga ngamna turin chanhan la tak te le ati a Jacob chuan kanupuin minrin le theina tur ani don phot chuan engpoti ka huame alauti ve a yogai chuan ilal fanu chu he ina nge hian thu ro angin aron lu dona ithinlunga mangaina omzongin lawwanang che ati a lal fapa chu aphurin rangzet hian tereng mai isoyang nge chuan ka ti ang alauti a yogai chuan inbeng dai te lai fapa ihman mo lutuk ikuta thu ro anga ivon lain thil tam taka a in thlak danglam don ania alandan shang te awanga lava noi chha mai lovin ani na le landan zong imangai tel vek turani chu iti thei in ringem ati a Jacob chuan evian lalram tan engpoti ka huame baka kanupuita na pasal thatak ni katumboke ati a chumi nu re lote a thu ro hi yogai chena a aron thlok luta amulte chu avarin athyang hlim a thu ro om to zong a moi ber hia lang lai fapa chuan akuta da in duat takin apoma chuti lai tak chuan thu ro chu utok mel chhezeta aron in thlak danglama lai fapa chuan tenan hekin alo nui varvara thu ro chu dragona aron changle a lai fapa chuan avonna atha pha chuang lo tui chung nula a aron in thlak dang lampon lai fapa chu adin na ngaya ding ngetlatin akuta om chu thin thlak atum reng lo chumi nuwa shing ei le chak aya aron in thlak dang lam le a atop pera liking a aron changle ta ani liking a hmu rual chuan lai fapa mita chuan mitui lo nam chamin he liking hi anupui du tak ngei kha ani ti a sha a ti chuan liking chu dokana da in ama angai dam dilin a thin hala
lalfa pa in achapawna kalsana lalfanu ani na anga apom nu ale in ngai tlom taka laiki ngai dam adil chia khan an chia chu sutin a oma lalfanu chu alo zalenta dokana liking chu lalfanu mel thataka ron changin lalfa pa chu anui varvara doi thiam ya gai chuan avan lom om takem jacob doi isu ta e lalfanu po azalenta e atia ti chuan ya gai chuan asakur thlok thei man tirin ami khwai pani te chu amang tha zuya avian lal le lal nu ni mai tu te chu an sen na lal in lama an le le ta ani lalin an va thlen chuan lalram mi pui te chuan an lo lom hle a an nu re lo te a jacob chu lala tangzuin abula liking lalfanu po omin lal thar chu a thei angin ro rel na a apui zela lal thar an han nei cha chu lalram pasari te chu an lomin an hlim em a lalnu chuan jacob chu enin kanzir laite thatakin kanzir zo theya alom om itive em antia jacob chuan nie turo lalfa pahwai sen takpo hi liking ma a alo tlom thei khop mai ti in an nui hak khaka ti chuan zol nei soilok ange in avian lalram chunga ram pasari te chu an lal le lal nu thar fing tak awangin inrem takin an cheng ho le a lalram o om tak an lo ni ta ani atopta